Heng lai hi kan behlawi hmun a ni a hei ti hian behlawi rah hmasa tur hi an ei zo zel mai a ni. Buaithlak khawp mai chuvangin a vawi khat nan heng lai velah han vaithang a kam ve chhin e ka tia hei sen chuk mai kawngah han kawng a tam bawk a ka tia kan kam vak a nih kha hei ti hian hmuh theih ang em aw. Hei heng lai hi a kawng awm ah hian ka kam vek mai ni heng laiah chuan heng lai hi chu ka kam vak lo a a kua hnaih hlawm lutuk a pui hlawm khawp mai a kaw tha deuh deuh a tam khawp mai hei heng lai te hi a rawn chhuahna hei eee highway a ni ringawt mai a ni an ni tan chuan national highway 54 ai pawn a bel zawk a ni pui khawp mai sazu chetna hi. Ka pa duh pawh saw ta saw lukhum sen a khum a kun leh ta dan dan mai ti hnai leh thin ang aw umm he ani saw awk tak mawle kun leh ta dan dan mai. Khua thim leh ta a chuan hei kan en leh dawn a ni tihian hei helai hi kawngkan ka kam ngai lo va henglai chuan hei an kam ve thin a mahse per lo ni hi helai chuan ka en thla zel thin ang kawngah vawiin chu behlawi hmun sawi ang thlir tak khan behlawi hmunah ka kamah eng nge an dawn ni aw kan thlir thin ang tah hian kawngkan pakhat ka kam hei lo per va va mai a. E a lo awk ve hlauh mai khu umm hlauh mai a va tha va va em helai hian behlawi hmun kan tih kha awm a kan thleng thla a hei per lo phawt a chuan helai hian pakhat chu lo per a per thelh leng emaw le per thelh leh tho umm per thelh duh khawp mai sazun te aniang thang hi. Kan kam tha leh lawk ang e aw. Thang hnih a lo per thelh leh tawh a. Tichuan a kawng a that na heng lai hi awhawm tak a nia. Behlawi hmun a nia. E khai helai hi hei aw kan ti lang chin ang aw. A lian tha khawp mai. Oho hei buang thung mai. Umm tha hrim hrim hetiang ho ina ah buh an han ei ringawt pawh hi a uih awm lutuk a chuvang chuan a tha hrim hrim a ni. Helai hi kan thlai hmun a ni a chuan hei helai sirah hian buh hmun chhohna lamah hian ka kam a hei chu per lo phawt a hei hi per a nih hi per thelh leh em aw per thelh lo e a lian vak lo. Awk ve leh hlauh e. Heta mi per bawk a chu chu per thelh a ni maw umm hei chu kan la leh phawt ang. Hei ka kam tawh thin na kha nia ka kam leh chhin ngat a mahse hei a per hlawm lo a nih hi. Lo per fur sela lo awk teuh sela tha tur a nia a ti hmuhnawm deuh tur a nia tichuan hei. Sawi tak ang khan heng lai kan buh lak tawhna a ni a, ka kam a hei te hian a kawng awm ang ang a ih kan kam ve thin a ni a vawi khat nan umm kan en phei zel thin ang aw saw lampangah sawn tlem ka kam a a per lo a va nih duh hmel ve saw per hlawm lo tlat mai a tichuan engpawh ni se la helai chu kan duh tawk ang a hmun hrang hrangah zeng chu ka kam kual darh khawp mai a hei hi perem per lo e umm hei hi ka thang kam a ni tichuan helai an thlawh lai hian kam ka nei bawk a kan en leh thin ang vaithang kam hi chu a nuam ve hrim hrim a ni awk tam lo mai lah vaithang han kam ve hrim hrim hi nuam a helai mi chu ngatinge per e Hemi aw sawi bawi ka tia umm aw ka em aw en chhin ang aw a te hlawm a ni hetiang ho hi ni te hlawm khawp mai mahse a tha hrim hrim lang aw heng lah hian ka kam a hei hi buh ban pawl a ni a hei per lo tlat khi te mi pawh per lo va aw kan en kual zel chhin ang aw. A awk a awm leh tih lan kan tum dawn nia awk awm tak mawlh e hei hmarcha tam ve khawp mai hmar ah an tam pawh tha e tampui par tui thei khawp mai hei heng lai hian no thei khawp mai a tampui par hei heng ho hi a tui thei hang a tui thei khawp mai tawina tunah chuan umm. Huh a maw awk tur awm lo saw a kul pup hlawm mai a va hahthlak teh zek ve thingtlang hnathawh te hi a nawm hmel a tia phone vela T_V vela han en hian mahse a hmun a han chen chilh chuan rin aiin a hahthlak a ni tin hei heng lai vaithang te kan kam a an buh ban lak tawhna ah hian duh aiin sazun la teh deuh hlek a ni a awk chhun pawh. Ih chuvang chuan zuah deuh hlek an ngai heng ai chuan vauhlu lah a kam thin a marawh chu ih a lian zual pawh awk rem deuh khat ning ka hria a nghal zual a kha chu awh tur an vang tan leh tawh bawk a chutah pawh chuan ah ruah te hi han sur sela chutah chuan ah kawng thar deuh chu a hriat tur a ngai ila ruah te hi han ta sek sela a tha khawp mai umm. Per hlawm lo e heng lai chu kan en zel ang aw umm ka kal thla zel a hei heng lai pawh e heta hi per pakhat chu kal vang vang hlauh mai a per khat teh lul nen per ve nuh aw e lian vak lo chu awk e a te khawp mai hei tei tei mai a a lawmawm hrim hrim e. Heng lai vau hrulah hian tlem ka kam leh a per lo a heng lai chu heng lai chu ka awk hnem ve tawh bawk a ni khatin a ka awk tam tawh bawk a sazu awh pawh har ta talh mai heng lai chuan pawh ni se cover lamah a awk turah te pawh ngai ila ve in a lo awk ve loh mahna cover lamah le. Heng lai chu ka awk hmun ve tawh ka awk chhuak hnem ve tawh em a ni aw heng lai hi kan en phei thin ang aw hei thang en tlar phei leh ta thut mai a per lo phei thut bawk a nih hi hei per hmuh tur awm reng reng hleinem per lo phei thut bawk a helai per chhun e hei a buh put thlak chiah awk a nih hi. A zia lo hle mai a, pawi hle mai hei, a buh put thlak chiah awk. Ka en zo tep a, helai hian pakhat chu per a, hei pawh a te leh tawh, a te thei khawp mai hei, tei tei in a, aw mahse a tha ve hrim hrim awh loh tawp ai chuan a ziaawm hrim hrim. Zanin atan chuan ka vel zo ta a, pasarih pariat bawr vel chu ka awk ve in ka hria a, a lian pangngai awm lo a, tereuh te te vek a ni, tichuan hei hi ka kamna hnuhnung ber a ni tawh a, heng ho hi zanin a ka sazu awh te a ni a hei, heng phei chu lian tha khawp mai a padawp a ni tui dawn lutuk chuan hei hei pawh hi hei chu dawp a nih dawn hi. Hei heng a te khawm rai mai tam khawp mai hei a te kan pum chhum dawn ni heng ho hi Pathian venna leh kaihhruaina kan chang a tichuan zing khawva reng mawi tak mai kan han hmu a lawmawm khawp mai hei tiau chhung zing sa khawp mai chuai chuai mai a dai a tam khawp mai a. Ih vaithang en pawh hup hurawm khawp mai mahse en loh theih ni lova kan kal ang aw ka hri tlang khawp mai hei hi nizana a awhna lai kha a ni chuan behlawi hmunah kan lut thlang a ih kan sut ang awk tak mawlh e behlawi hmunah hian thang sawm chuang ka kam a nizanah pakhat a awk ah pen pen a helai pakhat lo awk ve hlauh mai puitling tha hle mai lawmawm khawp mai pakhat ka awk ve hlauh a ni umm dan kan en nghal zel ang dai tam khawp mai tukin zing chu ka la hrehawm khawp mai. Hei helai hian. Pakhat lo awk ve leh hlauh mai e lian te viau lo ve a hralh rual tawk vel tui tawk vel a ni hei chu per thel a chuan hei chu hrui a va seh chat duh hmel fe ni maw aih hrui a seh chat a nih hi a va zia lo ve chuan hei chu a kawng thar ni hi. E e khei a e khei a va pui biang biang he lam ah an phei zel chin ang aw zi lo a hei pawh lo per thelh leh ta hei pawh per thelh a va mak fe hei awk lova. Pek per ang hei pawh per thelh umm a per thelh tam hle mai leh in a iah umm umm helaiah hian kawngkan te ka kam bawk a hei helaiah hian lo inhling nghat mai aw pakhat hi chu ka vih bur ania pakhat hi chu lo awk ve a ni a lian tha khawp mai kan en chhin ang ten ten. Hei a lian tha ve khawp mai nghawngah tak a lo awk a ni heng lai hi khua var tawh bawk a ti lang ve hrim hrim a kan lo vai thang en pahin a ni hei heng lai hi kan hmarcha that ve na lai te a ni a hmarcha hi hring phei ve dup mai a ni kan lawm ve khawp mai. Kan en zel ang aw hei a hmin ve tan a mi chu hmin nasa tawh khawp tai nasa tawh khawp mai hmarcha hi mar chu keini chu a la tai nasa tuk lo a heng lai pawh hi hei buh kan han at fai a a tha ve khawp mai hei e rik ho pawh an tho ta hlawm a nih chu ih te hi mawm rang tlang pawh la thim ruih mai. Heng ho zawng hi nizan leh tuin zing lama ka awh a ni a Tezual eng emaw ka peih tawh a hei peih tur a la awm a pathum paruk pakua sawm chuan sawi sawm sawli sawmpanga sawm paruk vel ka awk ve a nih hi ka awk tha ve tho mai a lian lo nang a le an za vaiin bye bye vek ulh aw ka lawm e ka channel te min lo thlir sak avangin.